vitamin channel a kalo lo ma che he channel hi min lo subscribe sakin min lo like sakin min lo share sak ve thin don nia ole vitamin channel ani angin a vitamin i han in pele phot mai te ang trong trai fan ula chumia chuan lom thu ril chungin ngai ven ro u kulosa bungli chang ni lal fanu a tho sari na ngai thleng o chutia tui hal dang chara thi mai to tur ka in da to lai chuan ka malam hla fe ami hring ni om tak kal phe zau hi fi lo roi hen ka va hmuwa ka mit chunwei zui chatin uluk le zul chun ka han en nun le a chuta ka thil va hmu awang chun lom lut awangin ka trap pur the ni e lom lut awang orol chu in trap hom po ni ila amo lowang ka thian te chuan ka lam man ron pan tlat te tin ani lal fanu chuan maron hruaya an hnunga zo ngalan silai pun aron som nak bok an ron hnai zela chuta lal fanu chu nung khir chung zo ngala chuan aron som ti ka va hmuta ka mak ti le angai na hrelo lutuk chu kameng phar on mai chuti lai mek chuan motor tlan thom ni ngei tur hi ka hre zui le ngal zat bok thom chu zo ngala te po chuan an hre ve ti hriat takin an hoi ha a motor thom rik na lai chu ka chung lok tlang panga tangin ani ti po ka hria motor kong pui chu ka chung loko alo ring ti ka hria chuan ka thin rim tlun mai motor kong bul vela ka lo wak wal vak ti na ni chu chaw zeta ka thulai lal fanui min ron hmu chuan min ron pan vata zo ngala pon ka bul aron thling ve ngal zat bok ka thian te nen kan in hmu nu chuan ka ma mo ber tui ka dil ngal vata zo ngalan min ron pe ngal vat chutia tui te ka ina tui bur hmom da vel kan chol ha dam le nu chuan an chafun te chu ka bar zui le mola chaw thil tol chung chuan lal fanu hi enga tinge i thung khir khera enge chan ti in zo ngala chu ka han zo ta a tul tlatani alo ti hmut mai chuta khatia ka vau be lo chuan akal du tlat lo ani a han ti zom le a chuta lal fanu chuan ka kal du lo chan chu nangma zon mu phot ka du wang ani alo ti ve khau mai an in kar boy na chu ka han ngai tu a an dik ve ni in ka hria pakhatin min zon mu phot adua pakhatin ro zon mu masak zet adu thunga karil rem zong ve an ni ka phone min ron kenem puar beng po kha ti in zo ngala chu ka han zo ta zo ngala chuan lal fanu chu ko zau pa in thei ngila hlaw khop mai alo ti le ngut chutia ka thian te nen kan an hmule chu kan lom tlang hle mai ka bo tak dan te chu hrilin an ni pon an om zui zel dan te chu min hril ve bok khuwa chu atlai rui to a han kal zui chiam na hun ani to lo rei lo te ani atla anga thimin min nang zui vat don ani ma se chui hmuna ria ngot chu ati chi vak lawang tuiom tat lo tui nei na lai kan ri angai tat si in ron kal na lama tui in hmuem ti in zo ngala chu ka han zo ta hmue ma se mual thum vel zet let le anga yang atia ke chuan kan let le mai angai don ani helai vela hian tui om lo ka han ti le a zo ngala chuan kan chak loka kong pui om renga enga kan pan mai lawang ni alo ti a kong pui a chuan tui om ring deuem ni ka lo ti le a zo ngalan min chan le ma chuan kan pia loka thing bul ngenga thu lal fanu chu aron tre chuak thata lo nei ti rial zetin kan lama chuan aron tlan phei zui zata lal fanu enge ni thil hmu in ayem ni ka han ti a lal fanu chuan tholop hlop chung hian helai mun hi
ka har chu na le do chingan min ka na lai kha ni hi khulaya khu mit pakhat chau nei po kha ala om reng mai atita a zo ngala nen chun kan tho rual thota lal fanu thil mu na lam chu kan pan ngal wat mai lal fanuin mit pakhat chau nei ati kan mu chuan zo ngala nen chun kan en top ringot chu thil chu engdang ni lovin rodeo scooty dum hi alo ni thil thlen dan turo mang chu ka han chui zon wangwanga he nula hi he scooty hian kan chak kong pi tang hian a accident anga helai hmuna hian thlok thla in ein so na lama a hriat na a hlo ta ni in alang ti chuan saibo lal fanu thi na hmuna chi har chuak le in saibo lal fanu angain en hret ta tlat ti na ni karin dan chu zo ngala chu ka han hril ve a ani po chuan om ang hle in alo hre ve ni turani alo bu ve zo mai ma se mak ti deuh mai ka nei thung tin nge he nula hi a thi lo ti chu ani kong pi atanga helai hmun thleng thatur chuan a thlo thlak nge anga yang lum satli awang maya thlen thlak thei ani lo thingkung lian le sang tak tak chu kong pui thleng deuh thoin an zar phui muka lo thlok thata ang se a tlak na lama thingzara voi khat mai ni lo voi tam tak an so thlangei dona ain so na lama a thi lo vek pun hliam na tak anei turani ma selal fanu nen kanin mu khan hliam te nau ba ka nei lova doctor pon engma na anei lo thu asoi tlat box si ani kha chuti line a scooty ero a chhedar hne rem view boxi chulai kar vel lai tak chunia makati le ka hria thiam lo em lai chu ni he nula hi van nei na iPhone a van nei jok hil emoti tur chu ani hrim mai ni e van duai na hi hote ani rualin thil siam dang te aya me hring van nei na san zia hi oi om lo khopin a thleng le thung si thin ani chutia rin lo le be sei lo lu tu kalal fanu thi na le a har chu le na mun kan thlen ta ka chuan kan lim tlang kher mai chulai hmuna ria ngal chu kan tum ta a tui kan nei lo wangin zo ngala chu an lo kal to na lama tui la turin a let le wanga he pa to ngai the je le thian te ta na in pek na thuk zia thin tak hi chu lal fanu nen chuan kan boi le mapa an tui ron paisa chuan lal fanu chuan ei ronga bola kein puanin kalau kai thung faisa hian nak tu jing thak bak min dai to don lo ani hi lal fanu chuan aron tia lungai su lal fanu ril tramin kan thi hau lowang tin kalau tong thlamuan vata thil tul ang kan ti zo a kanin pe fel mek chun khu athim chiang to hle mai puanin kota me pi kan chep le hlua me pui hlat deuh taka chun lal fanu nen chun kan thu du na zo ngala ron le thun kan nga ka ni tha a chu har to awangin me engin a chun phak lo ngo chung chu athim phui mup mai dum de thlok no chu a enga moti moi phian mai le ngala lal fanu han ham bai ka mu chuan thil ka hra chuak zoka choi masak tira budha chol tira chang kalo hremi lo ali chu kawa han beng hong lo thin tak chuta lal fanu zanria hi lo bar masala lo wa mu ha chol ro ana chang kalo hremi lowa min hre thiam don nia ka han ti le nu no a ma se lal fanu chuan a holu tuk in thiam lo du reng su karil la tram mi alonia tin lo tang ve tlat to si iril chu la tram lo tak amo ilo in thlashung te hi niang e in thlashun na tur om mi alonia ka han ti le a o tram lo tak e lal fanu chuan lo ti sam le eta ani chuan lal fanu thil ka lo zot le lokang che chu ka han ti chuan alu alo bu ngau ngawa chuta
in khaw thleng awm dan chiang takin ka hre duh ani min hrilh thei angem ka han ti le a lalfa nu chuan thei tu ke a ka lo la sawi lo take kan khua chu chhak leh thlang zawng a mual in khaw zau zet hi ani a chhim leh hmar zawng in mual pawng lian lo te te hi a khat tawkin a awm thliah thliah a mual pawng lai takah chuan lal in leh mual kil upa ho in a awm a lal in thlang lam ruam rei zau zetah chuan zawlbuk a ding bawk ani kan khua hian luhna khan pui pahnih a nei a pakhat chu khawthlang lamah ni in tui khur kawng ani ngal a pakhat leh chu kawsak lamah ni in chu khan pui kan ti a kan khawkhat chhuah pui ber ani a mikhual luh chhuahna ber ani bawk lal lung dawh nuam zet pawh a awm nghe nghe ni tikhan i duh tawk mai em a bak hriat duh ila nei em a ti ta a tawk rih rawh se ti daih ila lalfa nu khua atanga kan chhuah dawn zinga i bulaka chu sawi kha ka fiam thu lo a sin dik tak chuan ka hmangai che ni eng tik atanga in tran nge tih erawh ka hre lo mahse chu ka ngai pawimawh lo ka hmangai che a ka hmangai reng bawk ang che chu hriala ka duh ani ka hmangai na che hi pawm emaw pawm lo emaw min chhang let emaw chhang let lo emaw eng mai na dang thei lowang mahse chan let lo hmangai na phur chunga famchan ai chuan hmangai tuin hmangai hnen atanga chan let na a dawn chu tu pawh an thlang vek nge yang ka ti ta a lalfa nu chu a han ngawi wang wanga a tawng tawh dawn lo emaw ti a lai deuh taka zah zela ka hawi kul zak zak lai chuan hmangai tlak pawh ka ni lo a sin a rawn ti chuai tarai a